pu chairman kan khualian DC zone tak pu Amol Sri Vastava DIPRO pu hruaitea kan hun sermang tu Reverend K Zaloma le MZA karong bol puite amasa in conference chibai kabuk chewa thu tam soi katum lawa voinia hian imin som hi kan lom em maya kan president hi he hun mang tura local tum ania amai ro chu a risel na lamte apan deuh hleka wangin a local theilowa voina hei kan secretary pu Joseph nen kan locala min lo mi khual na te kan lo em maya khen in ruam takte min pea tin ei tura po min sai tlai boka ei zain te po laman kan du viau na in ke mania engmo program lo thei lo te om deu wangin zanin lamate pheile mai te kan tuma min hriat thiam na amasa in kan dil ngalani hey Longklai district ki moi lo ni lo se MZ member apo tam lo tak india amai ro chu in tran rual na te in malak na te hi achuan om kan tiani kong tam taka in nu hi tian karan chuin kar enton zel ni te hian alanga ni china kan president soita ang khan hey pension te po Mizoram sarkara kan han sual vea amai ro chu kan la sual chuak theilowa chuti chung heda council lama te nang ni chon pension te lo sual chuak der to maya tin engemo dam lo ni khuwa po dam do internet tho ho na te in lo nei der to maya alom om kan tia tin nang mani po hi infer le ti kan riani achan chu mitam tak chuan in district then khata te po hianin working to lo te in hamta na khatia engemo invom be sham te an tumlain nang ni chu working lo na chu an chol turani intia nikum lamme ate po puchiang ate po te khan in han chol tirani a in malaw na sang hi enton tlak le in kan ria a I tan la zel turin kan ngenin kan dil chewa district dangtele general headquarter thleng po enton tlak le maswai tu ni zel turin ke hian kan fui ve khang lang du chawani chuan ne ni china kan president punga ke tapo khana soya hei social media thang chak tak me a hianin India ram po ania khovel ram dang po ne Mizoram po na sa takin kan tuara abik time print media hi kan tlachia ani tian kan copy te po niam rai a amai ro chu tun na hian tlem hianin mai kan son chole deu ni in ka sia a hemi ko a hian tran kan la hi ngai khop maya social media te hi kan man tang kai thiam apoi mo hle in ka sia a keina ka mu ve dan nei me chuan mi hian in social media ten mu to ma se chanchin buang nge alan lo hi chuan in thu tak taka hian an ngai lo deu man chu o katia social media lama kan thu mu te le kan thil hriat te hi keima ni ngani kan news zon na ra hian mang tang ka in mang thiam chho ze lila ka dua chuti rual chuanin social media hemi tulai mason nakal chak takhi man thiam tura kan injir thar kan injir chho ze la poimo in ka ria abik takin journalist chu thil hre turangai kan ni a khokhat paron ni turangai kan ni chu wang chuanin khovel thil thlengania mo khatiang thil chi sang ate po ni tinin kan hriat na te kan thiam na te kan ta hriam chho ze langaya om mai thei kan ni lo ti hi kan in hriat apoimo ani chuan kan news zia ko nga po te ni chu side big kan nei athiang lawa journalist chuan sa khuwa po anei lo ani te an ti atin political party ate po nei na ngani tel na enrollment va dei mai la hela campaign kha chu ti dang lam thiang lo ani ti te kan hriat thar le hi apoimo in ka sia he kan ma loka general election kan nei do na heta te po side zone te po kan nei ang amai ro chu campaign ero chu alai turani kha kan hria ta kain zir thar ze la poimo a soitongin midang te kong dikashuai tu tur kan nia chu wang keima ni lam hi kan fel masak angai ni ti kha the thar le turin kan in cha in kai ngen tu ni
voina he hun lomom tak mai mang tura min soma wangin lom thu puza set nen hial ka soinon le ani e ka lome